Thirtute chibai leh vek ule. Tun tumah chuan zu avanga chhungkaw pakhat chunga an chet dan hi kan en ho dawn a ni a. Hei kan hria tunlaiin kan ramah ruihhlo a hlur em em mai a, drugs te zu te pawh sawi tam tak a awm mek zel a ni. Tin, mipui te pawh kan a tawh lo va, chet dan te pawh kan thiam chho zel tawh a. Tun tumah pawh hian Zu an zawrh avanga chhungkua hnawhchhuah an tum te leh an au khum dan te kan thlir ho dawn a ni. Video te kan thlir phei zel anga remchang lai an sawi belh leh dawn nia. Hetia kan au ringawt a hi enga ti nge in va ti vut vut ve min ti ang tih te kha kan hlau a. Ruihhlo check hian kum thum dawn chu hma kan lo la tawh a, vawi tam tak kan inman sak tawh a, FIR te kan theh lut a, chutiang chuan a paih pawh hi kan paih tam tawh a ni. Chutiang ang chuan nasa takin hma kan la a, tih rualin an inah hian MHEP te, Kohhran hruaitute, yma te zu zuar tawh lo turin ngenna kan siam thin a, kan leng thin a, tawngtaina te kan nei a, chutiang chuan hma kan lo la tawh a ni. A rum deuh leh rum lo deuh te pawn kan ti kual thin a nih ber chu. Marawh chu vawiin thleng hian awmzia la awm lo va. Hengte hi kan hmalakna awm leh thei nih kan hriat avangin tukin zingah hian au rual turin joint meeting in thu kan ti tlu a. A sawi hmang khan anni chhungkua hi vawi tam tak an lo warning tawh. Yma te VC te pawhin a an inah lengin zu zuar tawh lo tura an va hrilh thin te kha an ni a, amaherawh chu an la ti lui zel a, vawiin hi an thleng ta ni khan a rawn sawi a ni. In en zel phawt chin teng aw. Chutiang chuan tukin zingah hian helai hmunah hian kan kal khawm a ni tih kha kan lo hmalak tawhna te nen kan han sawi a ni. Chumi zawhah chuan kan kan au rual dawn a ni. Pakhatnaah chuan Khawngbawk veng chhungah zu leh ruihhlo zuar ka tiang a, mipui lamin an awm kan rem ti lo kan lo ti ang. Pakhatnaah chuan an awm kan rem ti lo kan ti dawn a nih chu. Tin, pahnihnaah chuan sawrkar leh khawtlang duh loh ruihhlo zuartu Lal Duhawmi hian zuar tawh suh se kan ti ang mipui lamin. Pahnihnaah chuan Lal Duhawmi hian zuar tawh suh se kan ti dawn a ni. Pathumnaah chuan chhiatna tinreng thlentu ruihhlo hi ka ti ang a, mipui lamin kan do zel dawn kan ti dawn a ni. Pathumnaah kan do zel dawn kan ti ang. Palina chuan tuna kan hmalakna hian awmzia a neih loh chuan kan ti ang a, mipui lamin na zawka hmalak ni rawh se tih kha kan au hla leh tur a ni. Sawi tawh ang khan tukin zingah hian hetia au hi kan duh dan a ni bik lo. Marawh chu hmalakna kawng awm chhun nia tun dinhmuna kan la hriat avangin kan au rual dawn a ni theih patawpin kan au ang a, hei tunah hian video covering kan ti mek a, chuvang chuan ti ve si khan ning nel zet te khan kan ti ang e, naupang te kha puitling pawh ni sela ring thei ang berin kan au ang. Awle, a sawi hmang khan thil awmzia chu a lang fih ur awm e. Tin a tawpah khan video in kan cover a, ningnel deuhin kan au ange a rawn ti a ni. Hei an veng hi an tan rual hmel khawp maiin kan hria a, hawng bawk veng ka la hre ngai chiah lo. Amaherawh chu eng veng pawh lo ni sela an tan rualna hi a fak awm khawp mai. Mipui ten an support tha a, an veng chhungah ruihhlo a awm tlat mai a, chu chu Veng mipui hoin an do a ni tih hi a chiang khawp mai. Heti ang hian tangrual thim ve ila kan ram hmun tam takah hian zu te pawh hi a tam zawk chu a rem mai thei. Amaherawhchu chu rem tak tak chu theih lo vang a. Heti anga veng chhunga hnawksak zawnga che thin an awm chuan heti ang hian che thin sela a duhawm khawp mai. Vawi thum au kan tum dawn nia aw. A hmasa berah hian an awm kan rem ti lo kan ti ang. Khawngbawk veng chhungah zu leh ruihhlo zuar. An awm kan rem ti lo. Pahnihna, Sorkar leh khawtlang duh loh ruihhlo zuartu Lal duh ami hian zuar tawh suh se. Chhiatna tinreng thlentu ruihhlo hi kan do zel dawn. Tunah hian na zawka hmalak ni rawh se kan ti ang. Tuna kan hmalakna hian awmzia a neih loh chuan na zawka hmalak ni rawh se. Vawikhat kan au leh ang, aw vawithum kal kan au ang. Chuan a tawpna ah khan aw upa U Rothangpuia awm a tawngtaiin min ṭin dawn nia. Kan au leh ang aw, ring tawkin Khawngbawk veng chhungah zu leh ruihhlo zuar an awm kan reng ti lo. Sorkar leh khawtlang duh loh ruihhlo zuartu Lal duh ami hian zuar tawh suh se. Chhiatna tinreng thlengtu ruihhlo hi kan bo zel dawn. Tuna kan hmalakna hian awmzia a neih loh chuan na zawka hmalak ni rawh se. Vawikhat a tawp nan kan au leh ang. Thahnem ka ngai ve lo. Tunah chuan au pahin au pahin ban phar ang aw. Kan naupang phei kha chu lo zuang rawh u pawilo. Le, ring tawkin a tawp nan aw, ban kan phar ang au pahin. Khawngbawk veng chhungah zu leh ruihhlo zuar. An awm kan reng ti lo. Sorkar leh khawtlang duh loh ruihhlo zuartu Lal duh a ni hian zuar tawh suh se. Pathumnaah chhiatna tinreng thlentu ruihhlo hi kan bo zel dawn. Tuna kan hmalakna hian awmzia. Kha zawng kha nia kan duh tawk dawn a ni. Kan sawi belh duh lawk chu kan ramah ruihhlo a hluar khawp mai. Zu ngat phei chu thalai tam tak te, pavalai tam tak te min suattu a ni chho mek zel a ni. Mi tam takin an chhiatpui a, an tihpui ruih ruih a ni. Chutih laiah chuan kan ram hmun hrang hrangah veng tinah pawh a niang. Zu zuar awm lohna hi kan tam tawh khawp mai. Tunhma chuan zu hi veng tinah hian a zuar hi an awm tlangpui a ni. Mahse tunlaiah chuan veng tam zawkah leh khaw tam zawkah chuan a awm tawh ngai lo a ni. Chumi a nih avang chuan veng chhung mipuite an tang rual em em a ni. An veng atanga han hnawh chhuah te tunhma chuan an awm tam mai. Mahse tunhnai takah chuan Inhnawh chhuh ang chi chu sawi tur a tam lo khawp mai. Amaherawh chu eng nge dan leh dun chu ka hre chiah lo. Buaithlak khawp mai. Police lampangah han hlan dawn ringawt ta sela thil a fuh ber lo mai thei. Tin, thun awih tlat loh chuan tih dan dang hi a awm vak lo. Veng atanga hnawh chhuah hi hemi dan tak hi a awm em ka hre chiah lo. Hria inawm chuan rawn sawi ta ula. Hetiang hi An chan tur erawh chu a pawi khawp mai, an khua atangin an hnawt chhuak ang a, veng dang a vawm dawn ta sela pem lehkha te an neih leh zel a ngai ang a, tin tun ang laiah media chak tawh a, veng hrang hrang te a inbe pawp zung zung thei tawh a, veng dang a va awm leh pawh kha an tan a har mai thei. Chumi a ni vang chuan taima takin hna thawk a, ei zawnga mahni tana ke pen thei turin hetiang chi kan lo awm a nih pawhin mahni insiam tha ta ila a tha awm e. Anni veng pawh hi an hmalakna hi mi tam tak chuan an dem mai thei. Amaherawh chu an sawi hmangin Anni chhungkua hian khawtlang pawh zah lovin an an khum a, thu awih lovin vawiin tlang hian an la che a. Vawi tam tak an warning tawh hnuah pawh thu awih duh lovin an ti lui zel a, vawiin hi an thleng ta niin a rawn sawi a ni. Hetiang ang lampanga dan hre deuh te kan awm chuan Rawn sawi zau ta ula, tin an chet dana hi enge in ngaih ve dan, a tha in ti em tha lo in ti em tih laia kha rawn comment ve ta ula a tha awm e.